Vawiin chu khat la biakin ah ruai kan hreh tawh dawn a, nimin lamah khan kan hreh dawn maw ka ti kan lo hreh si lo a, ruai hi a hran hlakin Mizoramah chuanin naktuk ah an lo hreh thin a, umm hei ahh phaiah chuan an nia tak khan kan hreh thin mek a tiang tur ka lo ngai ni chu, mahse lo ni lo engpawh ni se a pui dawn tihna a ni mai a, ka lila kan thlir ang aw, hei u te pawh hian ready tawlh tuk a an chhe lo hlawm khawp mai. Tichuan, tunah hian an la zai mek a, chaw ei hun a la ni chiah lo, mahse fatu ho leh an fatuna te kha kan en dawn avangin kan kal hma a ni, kan lut thei e. Chuan hei tunah Pu Semi hi kan secretary hi kan be dawn a, fatu ho te hian hei kan. Eng en phawt ula form an nei vek thlap bawk a an che thianghlim bakah pawh simi hi ka zawh duh chu eng nge in fatu danah te in lo in buatsaih nasa em tih te leh tunah hian in zo tep tawh em eng nge fatu ho te ina kan lo in buatsaih ve dan mi nikum te kan phah em tih vel te kha i duh zawng zawng kha hlawm i sawi nghal vek thei vek khatah. Ka hre vek bik chuang lo ang a. Amaherawhchu theih tawp in inbuatsaih a, nizan khanin vawk kan tal tan tawh a, tin fatu hi an tha rem khawp mai a, hall hnuai khawn kal chuan fatu tam takin zu hmung a, helai hi chuanin hetiang hlui awmna hi block A, B, C, D a awm a, block hrang hrangin an then ta a, block tinah hian in hmuh ang hian hei saw ngho saw a duty te an ni ta a ni, saw ngho saw sawtah sawn sawhchiah ringawt sem te, vawksa te, bawngsa te. A mal mal khan chang kha an nei vek ang a, tichuan hemi anmahni block entir nan block A duty hi chuan block A hi a vil dawn ni, tichuan khata mite khati khan an tiang a, a mal te te sawn block hrang hrang saw duty an awm vek a, tichuan hemi block bik supervisor hi an awm leh a, tichuan chung chuanin ah helai hianin thu tur an awm e emaw helai hian seng tur a awm e tih kha flag hmangin nakinah flag sen leh flag hring hmang khan signal an tiang a, tichuan saw laiah sawn thlangra saw inhmung a, saw sawn rawn lang a tah hian rawn dawh phei ang a, tichuan tah khuan an siam ang a, a sengtu an awm leh a, a sengtu khan saw mi a kilah sawn an paih ang a, tichuan rawn dawh leh tikhan a rotation kal dan tur chu kha kha a ni dawn a ni. Tichuan helaiah hianin ah kum upa ho kum 70 chin chung lam eina tur kan buatsaih bawk a, heng hi a bikin a viltu an awm leh bawk ang a, tiang chuanin kan inruahman dan chu a ni a, helai tang hianin kan puipa te ho in an lo control ang a, chumi khamiah chuan eng nge ngai saw lamah sawn sa ngai e tiang zawng zawng pawh kha a lo control bawk ang a, tiang chuanin hei kan inpeih tawh a nih hi. A fel fai khawp mai aw, chuanin ih thlangra hi In ti sial tawp a ruai ṭhian nan hian Tlangram midang ina an tih ve hi ka hre vak lo a, an ti ve em? Nge chuanin ih hemi ruai ṭhe Christmas ruai ṭhiah hian Tlangra in tihna in tih ṭanna hi a rei tawh em? Engtik aṭang nge in ṭan? Khatla Kohhran dintir aṭang khan Tlangrain kan la ti char char a, chu chu vawiini thlengin hei chu kan la chhawm nung a, tin Kohhran Committee hian Thlangra tih zel hi a la duh a, ah kan la ti zel pawn kan ring bawk a. Chu chu thlangra hi chu kan hlut khawp mai, veng dang atang pawhin rawn eh theh tura rawn kal vang vang hi kan la nei a, tin ram dang atang pawhin hemi rawn chhim tura rawn kal hi an awm nuk zel a, chu chu ah thlangra hi chu kan la ti zel ang tih kan ring. A hnuai lamah khuan buffet te chu awm tho a maw a duh lo tan. Aizawl ah hian thlangra ruai chhia hi an awm vak lo ang tiraw khat. La hemi chauh hi ni ngem? Hre lo, ka hre lo le. Keini kan hria ni mai a, ruai ṭheh ni chuan mahni kohhran ṭheuh hi kan buai a, midang engtin nge tih kan va en vak lo a maw? Nia, keimah pawh hianin i thlangra a nih vang hrim hrim hian ka rawn hmang chak vel tuk a, tun kum hi ka hmang ve thei dawn a, ka lawm tawp a, helai rawn ei hi ka chak thei tawp, thlangra a nih vang hrim hrim pawh hian ka chak lutuk. A nih leh kan i buai awm sia, kan va fang kual ange. Bawihte, in fatu ve tih na mi? Lo ka rawh, lo ka rawh. Eng nge siam ve? Engmah. Ei ei, i ei ringawt dawn nian maw? Aw. I ei ring, a nih chuan engmah i siam loh chuan a u ten an siam mai pui ve tih na mi? Aw ni tawp. A nuam i ti em? Aw ti. I ei chak tawh em? Ei chak tawh e. Tunge i hming? Zampuia. Lian Zampuia hei lo inziak kawk mai fel lutuk engmah siam lo mahse kal ve a ni. Patu dress in lo inthuam ve a ni fel lutuk tawp a mai aw. Ei teuh ang aw. Umm le tunah hian u u a sawm a kan kawm ve theih dawn a. Umm hlui hlui seng an ti kher a an thil zia dan hi hei English la an ziak lo kher pawh hi a zo rei an tih pawh hi a. ka ngaisang tawh tawp hlui seng tih ka hre ti ti hlir hian min lo ziah thin. Aw ti hlir hian kan ziak thin a maw? Chuan sawtah sawn hlui siam an awm bawk a nakinah ven phei ve mah ula. Keini hlui seng lam kan ni. Umm a nuam i ti em? A nuam khawp mai hei nakinah an rawn kal tak tak na kan la tam dawn chauh a maw? Aw mi engzat nge ruai che ah hian lo kal thei thin? Sangkhat zanga te hi chuan kan thleh thin tlangpui thin. Sangkhat zanga in nimin ah pawh khan inkhawm kha sangkhat zanga chuang kan nia inkhawm zat deuh chiah ni maw ruai theh thin tiraw? Umm chutiang vel chuan an rawn thleng a, ai tam pawh ni maithei tin veng dang atanga rawn thleh hi an tam ve maw? Ih an rawn thleh deuh nual ang. Chuan kan lo hriat dan khan nikum lamah pawh khanin heta heta thleh tur ni lo piah lamah khanin mi sang chuang tan khan in lo chhum Extra hrim hrim tih kha kan hria a, khang vel te kha. Aw, ei hmun dang atanga tanga rawn theh dun awm pawn heti laiah a theh thei reng a, chuvangin kan lo siam kep deuh thin a ni, a phan loh nan te maw. Kha kha ropui ka ti tawp a, chuan tun kumah hian eng nge siam kep leh te in la nei em? Khatiang khan kan ti kan kum tin tih dan a nia, tih rawn theh duh hrim hrim an awm khan khatiang khan an rawn theh thei nan khan tikhan an lo siam thin a ni. Aw, a ni chu hei ka ngaihthlak pawh nuam tawp hetia i Khualkhua atanga lo kal khatia ruai thehna tur nei si lo, inkhawm vak ngai si lo tana an lo chhum kep hrim hrim pawh kha in ti ropui ka ti tawp. An lawm awm. Kan ei teuh ang. Ei teuh lo. Aw helai hi a hranin buffet na tur a ni tiraw? Aw buffet na tur hi maw hmun thum angin kan buatsaih a, saw lamah sawn buffet na tur awm a hei ni bawk a. Tichuan helai hall chhungah sawn counter pakhat a awm a, saw saw ke pali sa ei thei lo leh vegetarian ho dawhna tur chhungah sawn hranpa kan siam bawk. A ni chu va tha ve hmun khat cheu maw ka lo ti mai a, hmun li lai a lo ni chu a pui theih miah miah hle mai. Chuan he lam atang hian saw lamah sawn kan lut dawn nge umm an lo buai hle mai hei kan inkal pel fua fua mai a ni. Tihian kan thleng anga eh a inṭan nghal mai tihian kan zawm helai hi buffet na hmun ke pali ei thei lo a tih chu hei lai hi ni hei lui sangha te tihian an lo siam sak a ni hranin a tha tawp tichuan a chhungah hian kan lut anga kan thleng phut enge in ei chak tawh em Rai. Kan lo kal lawk aw. An chen nasa hle mai hei. Lut ka lut ve rawih mai dawn. An buai em em na chungin ka va tih buai belh ange. Tihian thlir tawp mai ang helai chu an buai hlawm em mai. An chum lai hi e hei hi bei tur a ni maw? Aw a lian tha hle mai hei an bei siam a hmuhnawm tham lutuk ringawt chuan aw bei bei hi ahh pi tu siam a tu idea ber nge? Kan inthawh ṭawm a nia, hei hi a leader a nih hi. Hei Beisiam a leader a nih chu Beisiam kha an inthawh ṭawm aw chuanin eng ka ti kan kan ruai a kan bei tur hi an inthawh ṭawm a ni e tui dawn lutuk. Min pui bawk a maw. Mi pakhat chiah in a siam theih kha chu ni lo ve bawk a ni tiraw tam ve lu lai lutuk a. Chuan chu lamah sawn chutney te nih hmel a, heti hian heti hian kal kual mai ang ti hian hei sam tawk tam zia hi tam tha lutuk ringawt. Chuan helam hi chutney siam lam te an ni maw? Umm heti atang hian e an lo siam teuh tawh a nih chu hemi lo pawh hi. Hei pawh hi bel lianin hei bel khat tawpin tam lutuk ae hemi bel khat ang tawp hi inchungah an lo dah tawh bawk a nih chu tam dawn an hniang hnar dawn hle mai chuan hei hi e sawhthing ball. Hei he lamah aw sawhthing ball in in a kheh te leh a buaipui a hau tak viau lo maw grind zel a ngai bawk sia. Aw grind hau tak ve ang reng rin aiin umm an lo aw a bel hi a lian tha bawk sia tiraw a tui dawn khawp mai min lo thawk rim bawk sia in fak awm hle mai tui dawn lutuk. Le chuan tunah hian sa buaipui lam. An sa department ti mai ang sa department te kan ti mai dawn niang chu hei tunah e he hei hi sachek ami a ni lo a ni aw Ei duh mi. Ka ei mai dawn mi chu le aw hei kan kan sachek pu ber ni chu kan kawm ngei ngei a ngai a a ngai a ngai i lan lo chuan ni thei lo i siam te ni bawk sia a eng hemi lo hi hemi eng check nge. Bawng check a nih hi. Bawng pahnih check. Bawng pahnih chuan a lai ami hi. A lai ami hi a tuipui a ruhkawl chhumna leh a ti kan kanna tui nen kan pawlh a, a tawp thlengah tak turin kan siam a ni. A tui dawn ve. Aw ka mitin a ei hmasa. Chuan a pathumna saw. A pathumna saw bawng ti kan a nia, bel hnihin kan siam a bawng ti kan saw. Chuan a tawp thleng a daih turin tichuan kan fatuten an vil reng a, an chawk reng a, a ut lo tawk turin, a tui tawk turin. Ani chu mi dang zawngin an ei lai pawh khan lo ven char char a ngai dawn tih a ni maw? A lum reng turin a ei hnuhnung ber pawhin a fresh taka sa taka ei thei tur khan tian an ur reng. A va fresh dawn em ve, tui dawn lutuk ringawt. Chuan ani chuan helamah hian helamah hian eng sa nge? E aw a fa lian tha ve ka lo hmuh mai alawm hetah hian aw hawng an lo hawng chin dawn a ni e he suah dur hman a ngai umm a lo theih lo mi sang chuang ei tur tan chuan suah dur kha hman a ngai chuan nangmahni tawp hi chaw chhum pawl chaw chauh khawih pawl in ni tihna a mi aw hei chaw chhum pawl kan nia maw aw hei hi pu ro mawi a. Aw chuanin sangkhat zali sawm kan chhum ta maw? Ni kum kha chuan sangkhat zali sawm nga kan chhum a, mahse hei kumin chu sangkhat zali sawm kan chhum nih hi. Sangkhat sangkhat zali sawm a nih chu. Chuan hei hi a bang hnem thin em nge in lo chhum tawk chiah chiah thin? Chhum tawk chiah chiah zel. E, in van thiam em em a tawk chiah chiah har dawn teh reng nen in ti thang ti chiang khawp mai. Ti thang tawh a, hei a kan han. Emi i in chhum dik nghal thin nge tam ropui sia i chhum sual tih te in nei ve fo em? A nei lem lo ve, expert tak tak vek an nia maw hei chhun nge chhum sual hi kan zir a ngai zawk aw. An an prophet tawh lutuk a chhum sual an zir a ngai zawk a nih chu. Eng lam nge tih kha zawh ngai lo hrim hrim hetah ring mang kheng in a lo au tawh a hei alu kan tem ve nghal ange aw. A tui hle a siamtu hei hi a kangtu tunge tu ber nge ni ta. Pu Pu Philip a hi alu vel tu nge kang tu nge a eng tu ber nge a kang tu a nih chu aw an hmuh nawm tawp hei ti hian an la kang zel dawn a hei hi vawi khat kan tawh a hnua kan leh tur tihna a ni maw aw hei hi an kang hei chu final tawh umm hei chu final tawh a chuan he lamah hian vawi khat kan mahse vawi hnih kan leh tur a kha an buaipui mek a nih chu. A tui dawn hle mai chuan hei hi ahh tu pawn an hmeh tur nge naupang bik chauh nge eee an vai tan alu pawh an kang leh tho a nih chu tam dawn hle mai alu hi bag engzat nge in kan Bag riat te kan kang thin. Alu bag riat kha mi sangkhat chuang khan kan kham vek tihna a ni maw? Kham thin a, chang chuan bag kua te pawh tih chang kan nei. Alu bag kua chu tam tham hle ni. Umm tui dawn lutuk tawp hei an fry lai hi lo ti lang la. Tihian deep fry thak a nih hi tihian. Ooh a hmuhnawm tham lutuk ringawt hei hi u Lawmzuala a nih hi amah hi a kangtu dik tak u Philip a kha chu chawktu nih ka ring tawh saw a kang lai ka hmu si lo a le next ah kan kal thei e. Awle tunah hian hei kan puipa Pu Zuala kan kawm ve thei dawn a lawmawm em em a tuna an suah lai mek lian pek te hi eng atan nge ni a engtia tih nge an tum tih kha min lo sawi fiah sak lawk theih chuan. Aw a lawmawm e nia hei kum tin hianin kan ti thin a khatla kohhran te kan luan chhuah ve na a ni a i. Kan Kohhran huam chhungah hianin Aizawl Hospital an awm a, tin MPRO i 24 hours duty te, tin Fire Department a duty te, chungte chu ruai ṭhe ve thei lo ten an awm ta a. Tunah hianin Aizawl Hospital ah hianin damlo leh a thawktu mi 70 lai an awm a, chungte tan chuan tihianin i an Christmas ruai lo ṭhena tur kha kan pe ve dawn a ni. Tin chutiang zelin Fire Department ah hianin tunah i duty pakua an awm a, ruai ṭhe ve thei lo a kha. Chu chu kan suah dawn bawk a, chutiang zelin MPRO ah te i duty mi 23 lai an awm a, chungte chu ti hianin kan kohhran huam chhunga mi a nih avang hianin kan kohhran hruaitute remruatna in ti hianin kan luang chhuak ve a, chu chu kan lo tih dan thin a ni. Hei hi kan tih chhan a chu a ni e. A lawmawm khawp mai kan. An pekna hi hei an thianghlim bakah a felfai em em bawk a, mi pakhatin ti hian a ei tawp thei mai dawn a ni, eng dang mah a khatia va suah chhuah vel pawh kha a ngai lo a, an ngaihtuahna hi tha a felfai ka ti tawp a, in fakawm ka ti tawp bawk khatia midang tana luan chhuahna kha ih midang tam takin a siam hman lo leh ei thei lo an lo awm lai an ti khan an ni chuanin hei a pek sa thlap khan felfai em em maiin tui hnai tak maiin an va chhawp chhuah sak a, an an ni pawn lawm ka ring khawp mai. Aw in ti lawmawm khawp mai. Kan lawm lutuk e. Arsa fatu leader Pu Lawmpuia Pu Lawmpuia aw Pu Lalawmpuia kan kawm thei dawn a Arsa fatu leader i ni i a zawn i la ni char char nge tun kum hi. Kumin atangin ka ni chauh leader ah hi chuan. Leader ah chuan tun kuma awmna vawi khatna a ni a Arsa hi kan en thei em? En thei e en thei e aw kan ho a nia aw. Hei a kan a nia maw? A tui hmel lutuk aw. Kum tin hian a siam dan an thlak kum tin chu tiang hian kan siam a maw? Aw. Kum tin a siam dan an thlak a nih chu. Lamah hianin a chhum a buh nen aw. Tui dawn lutuk. Kum lampang tan deuh a kan dah a ni ta. Aw a nih chu. A lawmawm lutuk e. Hei hi arsa chhum a nia, hei arsa kan a nia. An arsa kan pawh hi kum tin a tih dan a kan dan an thlak reng tih a nih chu. Tuna ka hmuh hian an in arsa hi a vai ang reng tawp. Aw ka tiang sang khan kan siam kum in chu maw. Kum dangah chuan Manchurian te aw hei KFC type deuh te pawh kan siam. Hei helai mi hi kan hei hi pawn a siam thiam a maw ani hian a buaipui thin. Aw Pu Michael a ni hi. Aw Pu Michael a pawn a lo a lo thawh rim a lo thawk nasa ve tawp a ni chu arsa bik ah. Tihian a hran hranin an lo awm a. Ei lo chi tan a chi ni hrim hrim ta arsa hi maw. Ke pei ke pali ei lo chinah khan sangha a tel a, arsa te pawh nia tikhan aw alu te nen umm. Manchurian ah paneer tih te a awm ta maw sangha te aw. A nih chu. Awle lawmawm lutuk e tui deuhin kan ei ange kan ei chak tawh lutuk in arsa kan hi. In ei dawn nia in ei teuh dawn nia aw. Chuan helam hi chu ke pali ei lo tan an lo thawk rim em em a, sangha an kang bawk a. Chuan paneer te ni bawk a. Paneer te veg nen dal nen ti hian sa sa ei thei lo leh ke pali ei thei lo tan sangha leh dal kan chhum bawk a chuan paneer veg kan siam bawk a. An lo siam hnem lutuk a ke pali ei thei lo ti ringawt ah pawh khan a thenah chuan artui chhum te an lo pe mai zel a a awlsam deuhin an ngei ta e artui pawn a chhum tel. Bawk aw artui plate hnih kan chhum bawk a aw. An an lo ngaihtuah kim lutuk hi a lawmawm tawp a eitu tan pawh a lawmawm. A chhan chu hei sa ah pawh hian ei lo bik nei te hian lo awm tam ta. Artui chum chauh emaw dal chauh an lo siam te kha chuan ruai ṭhe kha man hla lo ve thei lutuk a nih chu. Chutah an lo ngaihtuah kim bakah an lo siam tui hnai lutuk a, an ti kim lutuk a lawmawm midang tan an lo inpekna zawng zawng ah a lawmawm khawp mai. In thawk rim in fakawm khawp mai, in hmel pawh tha khawp mai. Awle kan lawm e. Lo ei ve ula. Kan ei dawn kan ei nasa dawn kei chu a vaiin in siam zawng zawng ka ka hrut chhuak vek dawn. Tawp dawn nia aw. Sangha leh paneer phei chu specialist tak tak in kan siam a nia. Chuan in ei ngei ngei dawn nia. Ei ngei ngei a ngai awle. Tui dawn lutuk. Tihian kan a ṭheh tur kha chu tihian heta ṭang hianin thlangra an la phei ang a tiraw? Tihian a lo kengtu hi. Michael a. Aw Michael a ani chu fel hle mai tihian a lo keng a, a duh piang khan a ei tur piang khan an rawn lang a tihian chaw ah thleng dawn ta a ni umm a hmasa berah chaw chuan sawhchiar chaw leh sawhchiar mix te pawn awm tihna nge ni a sawhchiar chauh ei tan hei hi e a va tha thin em aw chuan hetah hian vawk thithun aw vawksa. Vawklu bawl tui dawn lutuk vawklu bawl bawngsa bawngsa e bawngsa ruh kawl bik a nih chu hei hi hei bawngsa pangai hei bawngsa ruh kawl aw aw a ruh kawl chuan hei french fries. In hnuai ami kha hei tui dawn lutuk. Chuan sam tawk hlanga kei pup duh tan pawh hei a tui dawn hle mai an chutney a awm a chuan sawhthing hmarcha leh chi chuan a tawpah ti hian a hlawmin an dah khawm dan hi eh lo dan rawh a tawpah ti hian hei an dawh dan ah kan dawh dan tur a chu tiang tiang hi ni dawn a ni a tui dawn hle mai. Thlam a awm a chaw ei angin a inngaih theih dawn nih hi tiraw lung pawh leng dawn lutuk. Aw a chung atang hian kan la ang a thlir pawh a a nuamin a mawi dawn lutuk a block D thleng an awm a chuan mi pakhat ahh table khatah hian mi pali zel an thu a ni table pakhatah hian mi pali zel an thu a chuan hei block tinah hianin duty an awm vek a pu Semi sawi ang khan. An vil hneh em em a khu kan thlir theih nghal ang a sirah pawh ahh a duty a chhunga sem zawng zawng te bakah khan a pawnah hianin koh theih nghal mai turin midang lo keng sa an ding thup bawk a ni an intlar vek bawk a thlir theih nghal e. Hei tuna an flag an flag khai ho hi a var hi ahh theihnghilh nghal ringawt a var hi a awl tihna ania a hring hi table tih hian a ready tihna a ni a chuan a sen hi chu an zo tawh tah hian in lo thu thei tihna a ni e tihianin au vak ngai loin flag kha ti hian an tar mai a chuan an rawn kal zel mai a ni duty te ho hi fatu te ho hi fel fai lutuk hi hmuhnawm tawp bawk an che hi maw. Chuan hei ei kham tawh te kut sil nan hei hi hmun khat a ni a a hnuai lamah a la awm bawk a hei hi rawn tih lang ka duh a an idea that zia hi sahbawn hi a hran a dah loh in hei ti hian an pack thlap a chuan ti hian va khawih zeuh a chuan hetia sil kha a ni nghal mai a ni chuan hei tap pawh hi ti hian a sei zawng in an tlar duah a an tha khawp mai an tih dan hi ah ka fak lutuk tlat tichuan kan ei kham tawh a ah vawiin vlog chu tikhan a tawp kan khar ni mai se kan ei tui keimah pawn ka ei teuh a umm ṭheh leh pawh ka chak bye phawt u min lo en avangin ka lawm e.